roran da nur maya tuihi tilai hen luan chhuatna tur siam le lo ni mo players te changing room hnuailam pang hian kai ni kan onga hi tilai tang hian inkhelh da body hian life theih ni dream house te pawh yang chu hei on nei thawp maya hei bo thuah dan vel chamoi khop mai hetilam hen om don bok hun chan atang ron luang khom ani lian chiari lung lian tlang ani vea hei chon ei mek ani hau don Oleh, tunang hian Durtlang Field, an grass phah tur vel bi chen na, an nei đó này, tan sầu dê đang á. Đây cái cổ lên nhưng mà của cháu mo tán thang tôi đây hồi lằng mấy thẻ phiền rồi lại cái gì pan nani á, đi mà trong pan tảng thế à, đi ra nó mà rồi sura, tôi cần riêng rồi, qua thiêng nuông chắc khóc mày. Phải vuốt mày lên, đây hay, Durtlang Field, còn không đón ta này, yan, tertekan baik dengan belakang ah, hadi lama po. Roran da nur maya tinama le malian le deuhlek anda boka chuanin hetila hi kan phang lut thotanga chung lu tak tak main hei cement vel stock na niom tak ani a hetila po changtlung don khop mai hei room nuam tak mai anih don ani hei changing room tur nge na shalo ni hei ko zel phatang ne tiram pang hian han thlir vele anga satellite so Durtlang Field khania kan lut phainga hedlama hianin zinin velte don ni hai an vo vel meka tilama hianin kut han sil na tur vel niom tak ania niom tak ne lovina om mani hitlang hi European type commode vel lekin da tur niom tak ani hei chuan tilam pang hi hei tilam pang po hi mai silam pang zin in ni om tak ania
Durtlang đâu thế cả hi lampang hi tur nge ti chula hriat chiah lo mara chu commode hei European type vel dan tur ni tak ni hei commode ang lo lu na tur po ma kha ek lu na tur vel te bo ma ni hei het lama en chinang chung chona om do na om don khop mai lampang varanda da boka mara chu hei tui latling nga tui hi chulai hian luan chhuahna tur siam le lo ni mo hei so tilai chun luan chhuahna tur chun siama so tilai chun luan chhuahna mara chu an chhun dani fu lo deuh hlek em ni ti hei lam luan chhuahna da pakhat pahnih pathum top asun an da le boka pali luan chhuahna da na lampang hi sang zawh tat mai a hei kan hmuangin tu lampang hi tui tling tlat mai a an chhun dan tlemina oi deuh hleka tui chhuahna lampangah hianin an ver lo le te tlat boka hei lampang chu tui tling ani in chung lama tanga lan dan ani a hei lama khan an phei lenga nei hei tarang vela inkhelh en pawh rim don khop mai veranda kan chhuak lenga tilemah pawh tui tling le a hei an chhun dan tlemin tui chhuak lo zawng deuh hlekin an chhung emawni tih tur ani a hei tilam hen tui chhuahna chu ma maro chu hei tilam hen tui so tilam kil saw ala tling thei a hei chu na siam chho zal tur angai la chuanin hei thlang lampang an thlir thlanga a hek hei view nuam khop mai heti lampang tlanthak zel hi tlanthak zel a khu women polytechnic ani he tilai hmunah hianin thil chi hrang hrang thiamna chi hrang hrang mai kha zirthei ani ole hei heti lama atang hian kan kal hmain an hnuai lampangah an chuk thla leh phut anga heti lampang hi tur nge ti kha kan la hra chiah lova hnuai lampang hi han zawh vel chhinila hei heti lamah hianin kem vel han neih dawn pawh han riah na tur porem chang tak mai an siam a room changing room kem kher lo pawh players te changing room na tur kha tha tak mai zau tak mai a awm ani room thum awm tawh a room en zang e awm ti takin an phenga heti lai hi room lihna ani le a chung lampang en ve reng zau tha dawn en ti kha kan en dawn hei hetiang hi ni mai a room chu leng tawk viau la zau tawk tha viau players som pakhat vel han thut khawm nan le staff vel han khawm nan pawh tawk vel viau tihanin
tilama hen room li oma hatila hi ngei ni chia la shlawa chung lampang an kalhuna te anga sa tur anga yang ore tilama hen hetilai na thona hianin na thok tu te hian an ria chil ve a tikhanin tilai mun in veng reng pa bokani thilbo tur laka te po him tok tur angai la ma thil bung ro vel hi da ve no la mar jo veng tu te na thok tu te tanum anoma hian an vil kwal ve reng ani hetilai fil lai tak tur ni om tak ania ai rel vel an siam vel meka fil lai tang hianin kan ding lampang heti lampang hi khanin room kha pali kan na changing room kha chuanin hetilai kan lo en mai hei chu in chung chhouna ani yawm e an chho chin le photanga in chung chhouna hian in khoila nge a po chho ti te po kha clear ho thei do an ni hei thutna tur vel pui thutna tur vel po chho ni om tak ania thadon khop mai chung le khi lom le an chho zel sinanga rem chan lai lo hianin kan tho sanghal pu mai lom lai step han kal deuh hlek hi chon hei lai chu chief guest vel han thut deuh wang tur nio tak siam mani hei tilai hi lai feel lai vel tak khani dona hei tilai hi chief guest vel han thun tur ania ti chuanin hoi lampang hian kai ni kan onga hei tilai tang hian inkhelh the body hian life theih do ni life forum don khop mai tilai kai ni ta ani an siam life inkhelh how life theihna turin mo thae chuanin hei hetilai pu te ho som bik te ho thutna tur atang hian hei bathroom tur ni om tak ania bathroom kuthan sina tur te thian tur te na vua don ani hmela thadon khop mai hei tilama po gas stove vel han thun huna tur engemaw pu te ho Durtlang Mipui Maggi vel an chum sang tur thingpui vel an lumna tur nio tak ani hai thakop mai dona chuanin hoi lampang an chukle main ho hei thlang hi view nuam khop mai hei thlang te hu rim chang riu mai hu nal khop mai in khu mizopa in rui mai aizawl nei tha mizoram mi pa tam tak dream house te pawh niang chu hei compound nei tha khop mai hei nam hmel khop mai tuten nge ti hi kala sabik chia lova le hoti lai khu 1 min polytechnic ka soi ni chine ka ron soi khania hei gate te polang theia ale hoi lampang kan pan mai so ti lai chhum bo thua dan vel samoi khop mai hoi lampang an chuk thalenga step po zawh tha kal vel po alon eu lo boka alon kal dan po nuam khop mai hei in chola step pan siam dan vel po fu chiang lo mo ni fu chiang khop mai
chuan hei pavilion lai khania hei hei line bungrawn la dari hei pawh hi engemaw room tur ni awm tak ania chuanin hei tilai pawh hian hei lut phei sin hetlai chun kal lo boka player te ho changing room tur te pawh ni mai thei ngei mipui van tlang zunin tur te pawh ni mai thei ni opok khok tha to khop mai a hei zunin turte kut han sil na turte inthiana turte pawh la da turangai la hei tila hi a block a hi inthiana tur vel block yawm tak ani soi toang tilai hain na thok tu tam tak ama bunglo te han tur thu ala ka te pawh veng tu hinom renga tilai hi Durtlang Field siam mek chunia phullem phah na tur ania Pavilion chanve atanga veilampang tiang hianin room khat le a lampang boy changing room tur te ni awm a hei room ni tournament lian ten awm chuanin room thum tur nih hmel a thok tu pawh mu ni awm tak ani room li room awma saw tilai tang sawn chiarin room kwa awm ani tournament te an hi chuanin team hran te an kal khawm tawh thina chung ho te pawh chu hmun then khatah chuanin changing room te pahnih chauh a awm a tikhanin player te khel mek te player ten awm thina chumi ho chhuah hma chuanin khela tur ten an lut thei thin lova maro chu heti lai chuanin changing room awm tha in thlak kual zung thei dawn ani saw tilai saw pavilion hlui tih theih awm e hetlai hianin kan naupang deuh lai chuanin hetilai hianin boxing te kan practice thina le cricket han khel hun lai ve te pawh kini tak chu kan game hman lova ai u deuh te khan game ve thina tikhai hetilai in te hi tangkai khawp mai a chuanin hetilai hianin cricket ground han tila hei a practice tur hi awm thina hma chuanin nakina hin an la siam zel dawn em ti chuan la hra chiah lova hetah hianin hetilai thleng hi ground tur ni awm tak ani hetilai chu cricket han practice nan te pawh an la zawh ni awm tak ani tichuanin hei an phullem phah dan tur hi hau tak hmel khawp mai a hei tianga han lak thin dan hi kan an hriat pui vak lova tilai hianin fit som panga somhnih vel fit and zang chiang ka hrelo khatiang danah khanin hei side drain ang deuh reuh hi an lai fur mai a ang tur nge tiro chu kan ni chuanin kan hra chiah lo ani chuanin saw tilai saw an thlir lenga pavilion hetilam a awm bawk anga mipui thutna tur te hetilam hian a awm dawn bawk ani tichuanin a chhung kan luh hmain hei hi sak chhunjam tur zel tur anih hmel a hetarang hianin a chung hian an rawn chho thin anga tihian an zingkar exercise ani pah zel bawk ani hei
Pavilion Mipui thutna tur ania chuan heta hian la sak sun zom zel tur te pawh ani mahna hei ari ruang vel an han lai to a heta hian ala ti chun zom la sak chun zom chho zel theih dawn te pawh nih hmel a hei na hi kalmek zela Durtlang Mipui te Durtlang Mipui te kherlo te pawh niang e thenom Durtlang ko thenom te pawh han niang hetilai field sak zawh hun hi an nghahhlelh to hlom em ani ya karon sei vela du loga tuna hianin tun dinhmunah hianin central way me inter branch football tournament te chawa chunga te pawh chuanin hei Durtlang player te ho hianin practice tur mumal field hi nei lova theih patawpin mahni sum le pai seng tak meu mawin han inkhelh tur tan thina silasia te chita field ti te lengpui field ti te thlengin hmun hran mai ah hianin practice tur hi an zong kual thina hi tlaphroi tu te le vengpui te in pekna wang chauh le player te in pekna wang ani ti kha karon sei ve du lok ani ti chuanin hei Pavilion pakhat zawh atang chuanin hoi lampang kan pan ve chinanga enge tilanga hin ve te reng ti kha kan inanga hei tui hi atling theia hetla hi datlinga nakin chuanin ningping en siam zel don tui vele ti deuh chiap hi chuan anuam te chiam lo thina ro asur vel ni khoi hianin hengte nakin an sak zawh na chuanin tui vel lut thei lo tur emaw lut ani pon chok le zel thei turang khan siam thei sira tha awm e ka ti ve ani keima chuan mo hei tram hi zunin bui wantlang zunin turte ni awm tak ani a hei zunin hi som pahnih lai mai da mi pazunin tur ani hmel a heti lamah hianin inthiahna turte la dah dawn anih hmel a chuanin hei hi bona room tur nge ka hremi alo mai la hei an thlak velna tur ni hmel a ti chuanin hei hi hmeichhe lampang bathroom tur ni awm tak ani heti kan han din hianin mi pala lampang hi chuanin ding lampang hian changtlang pui zela diam bin ding lampang ni zawh pawh zawh reng boka lami hmeichhe bathroom washroom vel tur ni hmel a sok phei lenga tilai chu mipui en tu te le player te pawh niang e chung ho zunam thianna tur hmun vel chu an hmel e hei sak tran mek sak chho mek ani a an sak zawh hun hi nghahhlelh takin thlir mek zel ani a khelh pawh chakam tawh khawp mai tilai ground hi kan open tet atanga inkhelh vena ani tlai tin le jing tin te inkal vena mun ani tuna hianin changtlung zawkin phullem te han phah dawn ani phah tumin hmalak mek ani chu phah zawh hun hi keni hianin kan nghahhlelh em ani keni inkhelh thin khello pawh veng chhung mipui atu atan pawh khanin nghahhlelh awm em a anu le pa tan te pawh pi le pu tan te pawh khanin mani fa te inkhelhna tur ani tu te an inkhelhna tur football field football ground ani tih kha an ruga awm ve vek awang khanin an nghahhlelh em lawm ani awle hei he lamah hianin ban hi
na phun chi lova hei pian bi makal phaya an ti dan tur hi karin dan chun hetlai a leitla vel dom na tur ani mela so an ban phun so on ang reng khop maya hei on deuh bui maya tiangan remani chon hetilai ko panglam min tur vena tur te po ani thei ome hei an rot phan te po abanglam hoi zong vekin an ek chawa tilai chu hei ko panglama hian leitla thei tam tak oma heng vel hianin ground te po lei ran tlak chon ati thian chance tam tak oma lei vel han da tur vena tur ni om tak ani thadon khep khep khop mai chuanin hei na kalpui zel ni hei hitlai hi a field a sir tur ni om tak ani a tinge tian na chun zom zel don tikha ni chuan hriat pui chi lova chuanin an kal phei zelanga khi tilai khi tongtai na mual tongtai na hmun ania hetlai hmun hi hmun mawi tak mai nia Durtlang Mipui te khawchung Mipui te pawh hianin pan na sa em em a tongtai mual tongtai na hmun ani awang hianin tongtai tur kal te pawh an tam thina ma chuanin tuna chuanin hei thaw lai kalpui mek ani awang hianin tongtai nan an mang hian an tam to lutuk lova mi hmun hian sa zawh se an ti zawh se konotin kan tongtai le mu mai don ni chuanin hit lampang tlang hi an pan chho ve shim anga tilai tang hianin aizawl lampang view nuam tak mai kha awm bawk ani soito angin tilai hi Durtlang ania hei hi Durtlang field Midum field kan ti thin kha ania Midum field an ti deuh chan hi chu kar hret chi lova ma ro chu an soi an hming an phuah dan atang hianin kan han inkhelh te hi kan haw hian kan dum deuh nguk zel mai ni hi side drain luan chhuan ania khoi atanga local khawm khei ka hret thiam le deuh rum in kan hriat chu ole hetilai china ka hriat thiam lo karon soi hetilai hi ang turan lei khur nge ti kha hetilai hianin an lei khur atang hian tui kal phei anga heti hian a kal phei zelanga heta hian an luan chhuana om dona oma chuan hetilai khu kan hmu thenga heti hian tuian pass kual veka hetara tanga tui ron luang hi heta hian luang lut anga chuanin chu tui luang chu hmun than atang ron luang khawm ani tui hi chuanin tui hi khu nuai tak mai tang khuanin anin pass kuala hetanga ron tui ro sur vel chang point field ah khanin tui tling reng don lo ani hmela tui chak tak mai in drain chhuak char don ni hmela hetilai tanga ron kal te pawh hetia field ruan sur chang hianin heta hian luang lut zelanga tui chuanin chu tui luang lut zela chu heta hianin tiang hei pawh thla veka chuanin tak tanga kal zel hi heta hian luang chhuak don zawh ani chuanin hetarang hian Durtlang field lan dan te pawh mawi zawkin a lang thei tur anga ila kan an chho chin anga
ya hi ania mun po rem don khop maya inkhelh vel nan po rem don nom don le me pui ver han en tu tan te po khanin thutna rem chang mai Khaw ma nakina kan ti chho zelanga sumte hom chho chon chung nei de pon kan la siam rup lawang ti po a soi thei lo ni atini Durtlang hetilai sa mek tu hianin ting vel chu ania hei hetilai hi Durtlang lian chiari lung lian tlang ani vea hei hetilai hi kham viang reng khop maya hei an thlir thlaila kan thei ome he ta hen no pan lai jon an kalna sa thin ko pa hei view nuam khop mai hetilai hi deng maya heta henin sakai puk kan ti thina kan kal tha thina sakai puk om an tia tunma mi te khanin sakai puk chonin hei kal kan tum thina ma ro chu hei te hen kan kal phei sa ta son kham pang renga tum kha chu kan kal to kan nau pan de lai khanin an ti ve khang langila ke ni ai naw le chong de ka han suai ve ngei ya kini ai na lo chong de khaju an la no pang ve ang reng kum som pa hi som pathum som pali puna ting lo kum som bawr vel an ni khang ho ro ka suaya thian pa pakhat kanau pakhat devita ani hi ka sila he tilai muni tro zawh ve hrimang tun ba khi chui zawh to mia lawang zawh zen hi harani ka tia ka sila ka zawh puya ani po hei tun thlengin an ala zawh le talawa chu mai ba ka avoi ka rola aron zawh kha ni tan po ti khan soi ve re renga ka kal to hati ve thedon ni ole chumi tuma ka kalpui markasa ten ya devidate markasa ka tlat teu khop maya man lau maya tlatur kha tiang vel chu nia markasa te potunan no tangwal to tuna hinin Durtlang waime football team tan te khel chho ve le ya ti khanin first 11 te han chang chawin player poimo takte nia ni view ponuam khop maya chuanin veng tam tak tilai tlang tang hin lang thei ni an chhojel chin photanga khit lai tlang cross ma thleng ki kan kalanga ti chuanin video hi kan du tok mai don ni hei inkhelh tlang vong thiang limro ti hi prayer ministry Durtlang banglo watong trai tin ji ko prayer ministry ho nan tar niom takani ta hin engkim ti theih ti ka hria i tum dal rual engma om lo jopa bungsom ni pani chang hi thu om bokani hianin hei rabbit ti deuh khrila hei sajapui lo oma cute khop mai Durtlang sajapui ka vekan Hmunah ni ya tang dai khop mai ro hei chon ei mek ani Durtlang tongtai namul tongtai namhun sajapui lo ma tilai mun timoi dang dai khop mai ti romantic khop mai lai hi Durtlang
trong tan mun cross ani ya ho hei chuanin hei di lampang anung lama tang hianin hei view thatak mai oma nuam khop mai ti chin zong khani mai da se voin tan chuanin Durtlang Field te na tho chen ngen tho to ti te hriat ka han dua ka han ka zuk tlo a hle mai an sa zo wat tur ngai la inkhelh te po chakom to ten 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 den tha lel sakei in sum ro van lel sakei in sum ro o ku sa zo puiten hlau don